Ramhlun Sports Complex kan thleng phei le ta Ramhlun Sports Complex lấy che hian biakin meu po azua talo tuna hian hemi UPC biakin he anin senghoi vel meka achung te po bungrua thiar chu thayang an thiar chu ka chu tiang chuan anin senghoi meka ni helai mania report kan siam khan kan ena akhia hi alian lutuk lo na mani khan langsar takin tila hian a khi mu thein om to a an hlau thong viu maya tun din huna chuan tiang hi alo ni ta ni nasa takin helai biak in he apum mai hian atol niam ta a helilai a kai tren a hi tun ma chuan hemi kong ai sang hian an siama tuna ro chuan ti hian atla niam ta ni hetiang din huna adin ta ka wang hian biak in he a hlau thonom ta hle maya tiang chuan lua zui zel ngam chi ni in an ngai lova biak in chunga bungrua engemaw zat tuna hian thiar chuani voina hian Ramhlun Sports Complex a hian in panga an thiabel le ta chungten en chuna vai in som pathum tun tuma hian he kumina leiche a hian tun haya thialo ni ta tuna hian in engemaw zat thiam habak ala ombok ta ni ti chuan Ramhlun Sports Complex lam mai ni lovin hemi Ramhlun veng thar lam a po tuna hian an buai hle a in engemaw zat chu tuna hian khotlangin natlangin an thiat mol boka chu tiang chuan helai hian chung ko tam tak mani in luat thei lovin an riak rau mek ani UPC biakin chung kan luta hei pulpit te thuthleng te alak chuat hei zong te hian an lo thiar chuak fai vek to a poitak zeta tiang har sat nei tuna henan tok mek ania hetian TV alan dana hian chuat on dana hi a fia chia lo mai theia helam a hian a hmalam pang a hi a hniam thla a tin helam pang hi a hniam zual deuh bi kem ni o a ti the chu tiang chuan biakin po hi angil chen om to lo ani arit em a he building hi aliana biakin thazet mai ti hian oma hei ti hian kan huang hian a bang te po hi a khi trem tuam maya tin a chunglam po hi han en tai la he ta hian ti hian a pot khina sem em ani ten a bim le a ban in hnek na lai te po a khi mu tur om boka chu tiang chuan he biak in he din hun thalo taka tuna hian an hnuailam lei che wangin a om mek ani a hi enge a chet dan a se khai oh pusang cluster resource center Ramhlun cluster an ti hei hi buchona middle school ani mani report a han kan en to a helai mun he a chetran kha ania nasa takin a lat chelova a nasa ve fu to thona tun ne na ngai tu chuan a in thlau takani to ni hei ti hian he building a hi ti hian a tol kha a niam taka ti hian om thata ni ti chuan he lam sir te po hi han en taila he lam pang hi han en pheizel taila tiang hian a phut dep dup maya nasa takin hemi a foundation a hi atla niam ta heti lai po hi hei a chuat a hi sombur ma tiang hian tlak hol hlo om khopin ti hian a om ta ni ti chuan hei a building hrim hi hei heng lai te po he ke som na sa a lua ngam chi zia zang ani talo ani ti chuan education minister pula so da pon helai tukin khan atlo a tiang chuan ka hanin munok nok ania hei heti hian atlak niam dana hi thui tak mai ni hei fit ni vel thena chuan fit thum deuh tho te pon ni to hial ome heng lai te hi ti hian atlat som nel nul to maya helai kan om na lai hi hemi building hian ma chuan tiana ron zom phei vek ania hemi leiche awang hian ni kumlama a chet to awangin helai bor a hi an thiata ti hian a chuat te pon han chul mama a kot zola tila hi lo changta a amai ro chu ti hian kumina leiche hian na sa takin a han sop zom le ta han sop chun zom le ta tiang hian har sat nan tok chho mek ania he bang te po hi ti hian khiter tur maya atluma yang ti po hlo thon om khop ani ti chuan thlang lama khuan han hoi thlatai la ti hian hei ka din na lai po hi a bim hian tan ringot maya a chan chu a bim hi in zom chuan helam pang hian a pot na sia chuang chuan helam pang a pialam pang in a hi a pot setel le zualang tian hlo wa ti hian an tan bung rot mai ni helai hian lungrem thatakin an rem phei veka hei he tun leiche wang hian ti hian atlabal ta tuna hian helama hian natlang hei kan musup supa in an thiat mek kan soitak angin voina hian
in ding lai panga lai an thiat dar le ta ania in engzat nge a che zel chuan in engzat nge thianga yang ti po hi ngai tu tham tak atling ani ra le lam so han thlir lok tai la ti hian ra le lam kan han thlir phaya Ramhlun veng thar lam area lo ni vele thungan ni pon boi hle mai tuna son hatlang in an thiat mol mola solai an thian lai so aban so a in khai to ni an huai lampang lei so tla hiam na sem ema ti chuan leit la hiam china he lai huai hen hei sil polin hin a theiangang chuan an han khuwa tiang chuan hatlang eng moza solai son kan hu boka helai pang per vela om te hi an thabar le a chu tiang har sat na chuan atlak buak ania chung ko tam tak ma ni in luangam lovin tuna hian an om meka an theiang anga an lo sak ve sum le pai tam taka an lo din an in le lo te chu voina hian thiadar lo theilo din huna ding ta chung ko tam tak lungai nan rum mek ani helai thanglama hian kor pakhat kan hmuwa hemi kor hi bang la lui han ti maya e korte lui ruwa sura tam chuanin tuia tam thin hle kumtluan na kang chat lo tila han bang la kor lui oma ti chuan drain po hi sarkarin thatakin drain a siama amaro chu hemi leiche hian a pot khina sem em maya muntin maya hena khichat deuh vek mai ni ti chuan a khichata hi an nasa zela ni thum vel kalta tang khan he bang la lui hi lei hnuaya alut ral ta vek mai ni e tuna hian aluang tlang to lowani a kora hian a drain a hian ti chuan thlang fe a khula khuan a pu chuak ania chu tiang din huna chuan he bang la lui po hi a om mek ani Ramhlun Sports Complex le Ramhlun veng thar chiat to na hi arab thak le maya ti hian thilai in ding zong hi hei an thiat mam ta vek ani khulai khuan khu cement concrete rel la ding thuak mai kan hua khu puring zowa in kha ani puring zowa he local council vice chairman nilai ania report masa te po khan a in hi kan ena tiang chuan ani khan lung che takin an din hun te po asoi ani kha tiang chuan in alapum vek khan ni hei tuna chuan thialo theilo din huna ding ta an lo thiat mam feka khu a ban te po huti khuan in a in cycle nel nul to maya atlu sop mayang ti hlawom tak ani ta ni ti chuan hei a thenom te in zong heng lai hi thiamam vek ania a phut dep dup mai ti hian helai lei che ina helai ram lei lunga ti dang lam dana hi rap thak tak ani remote mai ni heng lai phaya hian tun din huna hian chung ko somli chuang an riak chuak ania ti hian anin le lo te he lei che hianin a phin cheta vek maya ti chuan hei heng lai te hi ma chuan tiang hian a om lo a in zom vek ani ti hian lei khicha thi zau em mai hei hi puring zawa in a in hnuai lama kan lut ania eta tang han kan han thira a lei che hianin helai hi a sop chen he em mai ni